hemi tanu pa thalak hi adak huk maya chu viral kan tiang kha aniang chu ami pa hi Dan Hennessy ania amei che hi Wendy Joseph ani sang ni da pe khan anin tonga chumi ma chon college zirlai satli ave mai ania in han en wangwang hian engwanga an thalak hi viral chiam nge ani ti po in khriat thiam mai chu ka ringa masatun tu mai hian an ai chiang zokin an chanchin kha kan lo enanga an chanchin atong hian enge zir thei kan dei ti te po kha kan en tu ga ngai tai la te chuan Dan hi kumsom pariat ni lai hian college chakap to science lama zinga chuti lai chuan Wendy ro hi chu college chakon kal lim ve hlol ania kumsom pasari chau ani bokani Dan hi huaw lam nuam ti chi ani vea party te inti hlim lam te hi nuam atia an hun lai hian FB Facebook kan ti mo an lak chho ton hun lai ni wang hian Dan hian Facebook account siam ve ta ni heng college no pangte hian in Facebook chung ngai zong zon nan an mang deuh beka heta tong hian Dan le Wendy te po hi anin tong chho ta ni ti chuan anin bem chho dan vel hi angai nom ve reu me lo ngai thata zel tai la chutia Facebook account ni thak ve ta chu Dan hian trend tur ha zong kwalta suggestion a hian in depth ti mingpu mai chia muta ati tur nei lo ni pa bok ne na va inbox ta ni ma se aron reply mai big lova a reply hun ha pa in tin a friend dang ho chuan en call vela mutual friend kan tiang chi trian in angkha an lo nei nol boka chung jinga chuan Wendy ti chu muta ni Wendy chu tunge ni ti po a khengai sirawa an trian in ang lo ni tak sia chuan tin a profile te ve na va check kwala thalak ten en vera ta chuan Wendy po chu ava inbox ta ni ma se ni po chu na kan reply mai big chung lova ti chuan Wendy chuan depth ne na chuan in hei he pa hem min kon inbox sa ti na va khilta depth po chuan ke po min lo inbox lom alo ti ve boka ti chuan in chupa chu tunge mon ni le ti khia chen tuma an han check chen hu chuan an college kalna aloin angani ti ta chu an chuak ta ni chuta che chuan Wendy chuan a message te po chu a reply ta kan college sai lo lut velo ti chovel kha an soi ta ni chu ti chuan in Dan hian thiana ta na soma in mel khriat nan tin an thian party na po local ve turin an bo sei na local ve turin a soma chuta tong chuan Dan le Wendy hi thuk zokin an in kha chhota amma ko chu Dan soi dan chuan in party kha an bo sei me lova a local du arin chuan lo wangin a som sati ave mai maya ma se a local du ta ka chuan a thian te phone kola party kha an bo sei chung ani ti ti chuan hemi zan hian Wendy hian mel khriat dang nei si lo wangin Dan bula chuan om chota an lama an zaya party an zon hu po chuan an thian te hovek nuwa Dan nen chuan rei fan in koma anin du chhota anin ngai zong chhotan don chu ani takang mai ni ama ko chu anin ngai zong kan ti tak nangin heti lai hianin anin du na an la tirangam chuang lo ve ve a achan chu anin khriat na lagi lo em ya thian thatak angin an la om dun khria anin du ko ton ve ve thonangin asoi mu tu zok ni kha an du lo ve ve ni khati lai bo ko vel khan tong chho ve me ka ni chu tin lela ma chu Wendy hianin rei tak bial pa lo nei ve to chu mi ne na anin thren na chu ala rei lutuk lova chu wangin mi padang han ngai zon le ngal ngut mai kha adu du ma se ala theingot big lo ni chu a thin lung kha len pe big lova chu wangin threnangin in du ko thosi khan anin kom so ta zel ani chu ma se in holo tanana na chu kum chan ve anin kom nu chuan anin du thu kha anin khilta anin ngai zong so ta tak ta ni ama ko chu an soi thrinangin mangai na kalkonga hi chuanin kan tluan so viau hi chuan abul kan la tran so ni a tak kan la thleng lo ni an tiang deuh khanin an ni pani po hian buaina an tok chhota Wendy po azolaya agil ho pe a anin khathiam dun em a ama ko chu master degree azo main anin kara buaina ahum ve tranta chu hei hi neya Wendy chu lekha azo te mai mema ama ko chu abial pa ti to meng o Den ro kha chu Facebook lama al active maya friend sanga chak boka party le huaw lam pangkha ala ban san lo boka chu chuan anin kara khan khi asiam tranta ni Wendy trend ta chuan Dan a thalak midang ne na an lam lai te party an nei lai te an ron thon fo thrina chumi wang chuan Wendy chuan a Facebook account po chu alu du ngai to lo ni a chan chu alu khan agal ko ti ha tu kha a mutam mai ni khana khria ale kha zirla ya in concentrate du box ya an mel an hian mi pa hian midang ne san po ni se thil om do alo ni lo ve bok nen chu wang chuan Wendy hianin ma ni in mu niam na satak mai na nei ni chu aya agal ko la ti ha tu zok chu Den bula mai che om ho kha atlang puin an graduate to na ten nei to thrina ama Den po chu graduate to in na nei to boka chu wangin ani zirlai mek rani sitan phe chuanin akal san me kha a lo thon me ya ti chona toy zong in seita me la chan chu athu hi dona Wendy hian a zirna chuan lamin Dan hi a trend ta ni a trend nu hian in Dan hi a khathiam lo em ya
dan te kha ain thiam lo ve ni ni tin message on thon thina kum khat le chan ve anin thun chung khan ni tin message on thon zia thina nin ti anin thun la hian Wendy hian in YouTube channel siama chuta chuan fitness lamte ataksa pholan na lam ti mai te ang khat tiang chi kha ati ve thrin ta abe se ain mi te chuan an lo lom phian le hala ama te hi pian hi moi ro mm le hala YouTube channel te khain tu chun lo en taula ama to ka subscribe tu po anga chho to phian ani chuta tong che chuan ama alo hlo to mani in rin tok na anei to lo kha anei le ta then po chu achang le ngam ta ni kum khat le chan ve chung khan then hian ngai zong dang tu ma anei lo thu a soita chu chun Wendy chun ne em ya anin kop thale ta ni alan dan chun Wendy hian then na than na chan tak chu ke ai thazok ton tu ga na yang ti ro pu khan i mela chu mani rin tok na han nei chho che khan then chu ama ta tu ama mi pa tu ni ti kha apom le thei chawani chu tiang chu ni bek mai chuanin then hi a YouTube channel ate video ate khana lang ve ta zo wa chu fitness lamte taksa hisel taka enkol dan tu ti vel te kha an ti dun chotan ta an tui dun ta phian nge tin clear tu lamte pon an lom ta phiana IG la ma te po followers te po an nga chho ta phian ani chu ti chuan dun thleng hian an ni pani hi in ko program lo mel bek ne lang si hi anin ko program in an hlim dun te be maya anin huala anin nei chho toin ka heng hian chanchin update hi a source klak na hin in ziak chiang lu tuk lawa an ni pani thalak hi mi te chuan an lom ta phian ani ti chuanin atopan khai khom do nanga ani na taka chuna tron ti kan boina bek chu an mi zia in ang lo lu tuk kha ani de uber maya tuna chuanin anin khathiam towa anin pom tona anin do ton thiama anin khachiang towa ti me teang kha wang khan buina khan nei to lawa then hi tun ma chun huo lam lom tak le zau hel hol tak mai ani line Wendy ro khachu mania in khung chi mania thil ti neu che lo nia chu wangin an mi zia kha anin man fu tok lawa khami wang khan kum khat le chan ve chu an lo in trend nge ni kha ama ko chu soi tong tu na chuanin anin khathiama anin khachiang towa in ankol dan an thiam towa anin ko fu chho to em ani chu kopui kan zunna po hianin mi zia hi ain ang vek theilawa kan hlim dun viawa kan lain ran thlapani hi chuan ma bak hi kan langa le tina ni anti thina ama ko chu mi zia in khriat thiam lo wangte kan hanin threnga pap nuwa khriat thiam na ne na kan hanin pom le thei che hian mangai na dik tak chu ain tran che zo kan ni anti thina ni chu wang chun he video lo entu te po hi ka khil du cheu chu in ngai zong te kha trend ui lu tuk lo tu ani anti ni in trend na tu chan in nei pot chuan in trend hi ui lo tu in trend hi poi ti lo tu a chan chu in ngai zon la ya in trend hi tha in nei to nuwa in trend hi poi tu kani chu wang chun in nei mai in ngai zon la hin in trend don chun in trend lo tu anti trend chu ta chuan pathian ena khami ha kan ta na awat ani phot chuan emo kan ta na thatu kan nei chuan kanin ngai zon lai kanin trend kha in sui zom le na chan chalo le mai nei chuan thathakin in khriat thiam na jok nen in nei hnuain trend tu kha in nei ma kan lo in trend lok chuan boina kan lo pum pela kan lo in khachianga hal sat tam tak kha kan pum pel ta an ti ni chu mi tam tak chuan in du na te hemi tak ti sa in hip na wang te hian an in trend phal lawan uya an ngai dama dam lo chung chu nam pom luya in trend an du lo wangin ama ko chu an hanin nei luita in nei hnuwa khan in trend ngai tho trend ani in nei hnuain trend chu poi bi kani chu wangin in nei hnuain trend ai chuan in nei ma hian in trend hi poi ti lo tu ti kha tuna kan thil ena tang khan a chiang te khia kan thil ngai thla ka tang khan ti tiang chu wang chuanin an ni po kha in ko pran tu kan ni chuanin pakhat po alo kum khat le chan ve chung khalorin om thang maya khatiang na chu anin ko program le mai ni chu wang chun i ko pui khanang po trend na tu chan om ni chuan trend mai ro apoi lo in nei hnuain trend ai chun apoi lo zok in ko program tu an ni chuan alorin omanga emo in hun man danin in pahni khan in sui khom le na chan sa kon om le mai don ani ti kha ton tu ma kan ngai thak thei tonga kan zir lai han ti hloila kan khriat thei chu ni ta se ole video danga kan im hole vek tu ngai da video danga bidang san sin ani mo thil thleng dang chan chin te nen kan kon le de don ya